Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat lawrkhawm bung sawmsarih pathumna Collected by MJ Darngawn. Upara thla by Puipuia nu JT. He thil hi tak taka ka tawn ngei a ni a, hostel ka chhuahsan dawn kuma ka tawn a ni tiin bul ka han tan phawt ange, a behbawmah kual duah lovin a thupuiah lut tan nghal ang. Kan hostel hi kawngpui ah na awm niin kawng thlang lamah a awm a, kawng chhak lamah hian concrete building lian tak mai a ding bawk. Kawngpui hi zau lem lova, chuvangin kan building ep a awm te nen pawh awki pangngai takin kan inbe phak vek a ni. He building hi Zopa chhiar a chhawng li zet a sang niin a chhawng chung ber leh a dawttu chu a building neitute chenna a ni a, a chhawng hnuai pahnih chu midangin an luah ve thung. A chhawng hnuai ber luahtute hi nupa rek niin an nu chu nurse a ni a, a chung chiah luahtute ve thung chu khawthlang lam Mamit district a mite niin an khaw hming erawh ziak lang lo mai ila tha awm e. Anni hi unaua khawsa niin hmeichhia pakhat leh mipa pahnih an ni a, an upa ber hian sumdawnna lam buaipuiin damdawi zawrhna dawr te pawh nei tel nghe nghe. An upa ber hi tlangval phanchang lam deuh tawh niin a fel em em a, a sumdawnna avang hian he an inluah pawh hian an khawsa tam lutuk lo va, chutiang bawkin an khaw lamah pawn khawsa nghet hman meuh chuang lo, Aizawl len khua chun kartawn zak zak reng mai thin a ni. Ka sawi hmaih hauh loh tur chu he tlangvala chanchin kan sawi mek hi a hming chu Puia a ni a, hosteler te chuan U Pui tiin kan ko deuh vek. A sumdawnna atan 407 truck a nei a, a lo haw chhoh chang chuan kan hostel kawta garage ah chuan motor chu dah ve chawt thin a, a driver hin khua mi tho niin a hming chu Para a ni. Kan hostel ah hian engtik lai pawhin awm kan thahnem ve deuh reng a, kan tam zual tak tak lai phei chuan sawmli hial te kan tling thin a. He thil mak ka tawn lai hi kum tawp lam a ni vangin chawlh hmang tura mahni khaw lama hawn awm nual tawh a, mi sawm panga vel chauh kan awm tawh awm e. Hetih lai hostel a la awm hnufual te pawh hi practical class kan nei avanga la awm te kan ni tih kan sawi tel hram ang e. Kan hostel hian inenkawlna dan kan nei ve a, chumi zinga kan ngaih pawimawh em em chu nitin tlai dar li-ah devotion kan hmang thin a. He hun hi hosteler ten kan ngai pawimawh em em a, bawhpelh lui chu kan inzilh hial thin. Chutiang a nih vang chuan tumah inchhuan lam kan siam ngai lova kan kim thap zel a ni. Tlai khat chu dan pangai tein devotion nei turin kan kal khawm leh a, sawi tawh angin hosteler kan tlem deuh tawh vangin leh kan monitor ber an khaw lama haw tawh vangin keiin a ai ka awh deuh chawt mai a, gate kalh leh hawn te thleng ka kutah a awm tawh a ni. Hemi tlai pawh hian inhnuai lam awm te tan gate lo hawn sakin an kim hnu chuan ka kalh leh thlap a, devotion hmang turin chapel lam ka pan ta a. Chutia ka pan lai chuan kan hostel chhaka awm Upuia chuan thlang lam bathlar atang hian min rawn au va, a hma zana rawn thleng an nih thu leh a driver Upara dam loh thu te, hospital lama khum an chan loh avanga nilenga casualty a awmpui thu te sawi luam a, zan lamah pawh riahpui tur thu sawi tel bawk. Sawi tak ang khan Upuia te nen hian kan innel em em a, an driver Upara pawh chu ti tho. Upara pawh hi fel em em a, bungraw rit leh lian tham deuh kan neih phei chuan kan ko buai reng mai thin a ni. Chutiang thu vel min hrilh hnu chuan devotion kan hman dawn chiah thu sawiin kan lo tawngtai pui ngei ngei dawn nia ka ti ve luam a, chutia kan inbiak zawh hnu chuan Upuia chu inchhung lamah a pil zui ta a. Kei erawh chuan a awmna lam chu ka la melh reng, chutah chuan a ni, thil mak tak sawi fiah theih loh ka tawn tak ni. Casualty lama awm mek nia Upuian a sawi, Upa ra ngei mai chu Upuia luhna kawngkhar atang chuan a rawn chhuak ta tlat mai a, Sawl tial hi sin hlun a, Upuia dinna varanda tlang bawh deuh titih hian a ding awn a, min rawn enin min rawn nuih ta sun sun mai nih chu. Upa ra ber chutiang ka hmuh leh mai avang chuan Upuia chuan min bum ngei ah ngaiin Upuia mai mai chu min bum khang lan chu le, damdawi in lamai awm thu lei serious thu te min hrilh luam a, naktuk lama lo kan che ka tum nghe nghe sin. Hmu hlauh lo che ila chuan min bum a ni tih hre lovin damdawi inah ka zawng vel ruai awm si che a, ka va han ngei mai mai tak U Lalpuia chu aw, a chak lo ngawt ang, tiin Upa ra chu ka be mawlh mawlh a, ani erawh chuan min melh ngar mai a, engtin mah min chhang hauh lo. A kut chu zawi te hian a thing nar nar a, min nuih leh vur vur thin a, a awmdan chu mak ka ti ang reng viau mai. Chutih rual erawh chuan ngaihthat lohna erawh ka nei hran lo va, zu rui ni turah ka ngai mai a ni. Engmah sawi lova han kalsan ringawt ka hreh deuh vangin devotion kan hmang dawn a lo tel ve ta che ka han ti leh hram a, chutah chiah chuan a ni awmdan a rawn maksak zual tak ni. Tawng tawh lo tura min ti tih hriat tak hian a kut zungchal chu hmui zawnah hian a dah a, zaizir a hrui suih ang deuh a awmin a nghawngah chuan a suih ta mawlh mawlh a, a kut pakhat chu lek kangin a kun ta lup mai nih chu. Chutah, Zawimuanga lo hawi chhuak leiin min rawn melh ta run mai a, au chhuak lo turin ka hmui ka hup nghal a, ka hnung tawlh nghal dawrh bawk. Ka thin chu phu nghal dup dup a, chawp leh chiling ka hmul thi pawh ding nghal sung sung bawk. Ka awmna lama rawn hawi leh chuan a rawn nui then thu a, a ha te pawh chu lang chiang khawp mai. A awmdan maksak leh a nui hmel rapawm tak avang chuan en zui reng ngam tawh lovin hmanhmawh takin chapel lamah ka tlan zui ta dawr dawr mai a ni. Heta thil mak danga hnua ka ngaihtuah chhuah leh chu Upuia inchhung lama lut leh Upara rawn chhuak kha kawngka zim te ah khan awlsam tak an inpel tlat kha a ni. Varanda chhuahna hi kawngka pangngai ni lovin tukverh mal a ni a, patling pahnih a ruala luh leh chhuah theihna chi ni lo hrim hrim a, patling sa tha deuh tan pawh saisir deuh hleka luh leh chhuah ngai a ni a, mahse chutah chuan ka mit hmuh lai ngeiin a inkalpel ngei bawk si ni. He thil hi Upara chunga thil thleng ka hriat hnua ka ngaihtuah chhuah leh chauh a ni a, a tirah mak tihna chang hre lo mai la, a hnuah chuan ka hlau hnuhnawh leh khawp mai. Kan thu ngaiah let leh ta ila, chapel chhung ka luh chuan hosteler dangte chuan lo awm vek tawh a, keimah chiah min lo nghak tawh. Muangchang lovin Bible chhiarna hun ka hmang a, tawngtai thupui thawhna hun hawng leh zawkin kan tawngtai chhunzawm nghal a, kan tawngtai zawh hnu chuan hun pawh ka ti tawp zui nghal a. Hosteler dangte chu mahni room theuh pan turin an chhuak zui sang sang a, kei erawh kan hmun hma te tifelin hla bu leh Bible te ka rem fel a, ka hnufual ta deuh a. Chapel ka chhuahsan chuan ka thiante ho chu pawnah lo ding khawmin phawk tak hian an lo meng hra hlawm mai a, chhak lam chu an lo melh kar hlawm bawk. A ngaihna hre lo zetin thil awmzia zawh pah chuan chhak lam chu ka han melh ve nghal a, ka meng phar ve nasa khawp mai. Upuia te in luah chuan uaime flag inzar phe vat vat hi ka hmu a, mitthi chhinchhiahna flag dum pawh kan hostel kawt maiah chuan a lo intar bawk. Han let leh lawk ila, ka thiante hian Upuia nena kan inbiakna khan hre lo hrim hrim a, kei lah khan Upuia'n min tih der mai mai a ngaiin Upara dam loh thu ka sawi miah lo bawk a, tawngtai thupuiah pawh ka thawh ta miah lo a ni. Upuia te in lam pana tlangval thenkhatin thutthleng an pu chho zut zut kan han hmuh leh phei chuan thil awmzia inzawh hran kan ngai tawh lo, enge thil thleng tih kan hrethiam deuh fur a. Thu chiang hriat hrim hrim a tha tiin in hnuai lamah kan chhuk thla a, hostel kawta tlangval lo awm te chu thil awmzia kan an zawt a, tlangval pakhat chuan, Nichin mai khan Upuia te driver Upara kha pumna leh khawsik avangin a boral a, a ruang hi Upuia in luan rawn la thla a, kuang ten siam phawt ang a, chumi hnuah an khaw lama vui turin an kalpui ang, a ti ta mai nih chu. Chu thu ka han hre zet chu ka bing mup mup ni ber hian ka hria. Upara chu boral a nih si chuan a hma lawk an varanda ka hmuh min rawn nuihtu kha tunge ni ta ang le? A awmdan maksak leh a nui hmel rapawm tak te ngaihtuah chhuak uai uaiin ka ṭim sung sung mai a ni. Upuia khan dawt min hrilh hauh lo, ka mi hmuh kha Upara thla ngei a ni tih ka hrethiam ta a, a awmdan kha maksak ka tiin a rapawm ka ti reng a ni. Tichuan hosteler senior zual pali panga velin a ruang kalpui hma chu thutpui ve kan tum ta a, awmkhawmuang tawh lovin kan insiam sawk sawk a, Upuia te in lamah chuan kan chho ve nghal a, Upara ruang chu kan kil ve ta thap mai. Hetih lai hian khualkhua ruang phurh chhuah tur te hi kawng lakan rim chhiat loh nan khawnvar tuiin an jection thin a ni awm a, Upara pawh chu khawnvar tuia jection an tum a, Upuia te inhnuai nu Nusangin a jection dawn a ni. Nusangi chuan pui a ngaihthu sawiin keimah ber kher chu min la ko zui a, ka van hreh tak em, mahse ka hnial ngam bawk si lo. Bedsheet hlai rawn la chhuak a, chu chuan kan zar hliah te te a, a ruang khuhna puan chu hlim ta a, a khuhna puan a hlim chiah chu ka van phu nasa kher em, ka au chhuah loh nan ka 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 hup rang leh khawp mai. Tlai lama Upara ka hmuh laia sawl bah ngei mai kha Upara chuan a lo sin tak tak a nih chu. A ruang bawih sawmtuten hlih sak kher lovin a ruang tuam nan an lo hmang zui ta lo ni awm e. He ka thil tawn hi a mak ka tiin ka hlau ve tak zet a, thla emaw ramhuai tih ang chi hi ka hmuh ka inring ngai hauh lo va, mahse ka rin loh lamah ka tawng ta nawlh si ni. Vawiin thleng hian Upara ka hmuh dan, a din kawi sawi dan leh a nui hmel te kha ka mitthlaah hian chiang takin a la lang reng a ni. Ka thil hmuh hian a hnu lam zelah pawh min ti buai nasa hle a, hostel a ka awm chhung zawng hian mahniin ka riak ngam tawh lo va, ka thiannu bulah ka mu ta ziah a, thawm danglam deuh emaw thil danglam deuh hmuh leh hriat erawh ka nei zui tawh bik lo va, mahse ka hmuh chhun khan ka hostel awm chhung zawng khan awm nuamin min awm tir thei tawh lo hrim hrim a ni. Kha thawm kha enge ni ta ang le? Bai Puipuia nu JT. A hmasain thuziak thiam ka ni lo tih kan sawi hmasa phawt ang e. Tawnhriat hrang hrangin chhiartei ngaihnawm ka lo ti thinin beng a ti tlai thin a, hun awl ka neih phawt chuan ka hmaih ngai lo tih ka han sawi hmasa duh a. Tin, tuna ka rawn ziah tur hi keimah tawn ngei, hostel-a kan awm lai mi ni. Kum sangkha zakua sawmkua pasarih fur lai a ni a, a ni erawh chu ka lo chhinchhiah lo hlauh mai. He thil hi tak tak a ni vangin a veng hming erawh ka thup mai dawn a. Kum sangkha zakua sawmkua pasarih khan class eleven zir turin Aizawl veng pakhata hmeichhe hostel lian zetah ka lut ve rawi a, hetih lai hian kum sawm pasarih mi ka ni. Mahni tawkah ka hriselna pawh tha ve pangngai tak niin ka huaisen em em vang pawh ni hauh lovin hlauh ka nei tlem khawp mai a. Hmeichhia mahni la ka dawih zep lo hle a, a bik takin thlahrang tih vel phei chu han hlauh ngaihna ka hre lo hrim hrim hi ni ber a, ka at vang te pawh ni mahna. Awle kan sawi tumah lut nghal mai ila. Kan hostel hi lianin a building pawh tha fu mai a, sorkar hostel niin a building erawh mimal ta ni thung a, a neitute hi kan building chhak lawkah an khawsa bawk. Hmeichhe rual sawmli chuang teh meuh inkhungkhawm kan ni bawk a, kan thawm pawh ring thin khawp mai a, mahse kawhmawh bawl ching leh huaisar fal erawh an awm miah lo thung. Kan hostel hi room engemaw zatah then hran niin senior deuh te room chu nuamin a fel fai bik hle a, keini lut thar ho room erawh a nuam fahran lo, a zauin a hnawng churh mai a, a thim hle bawk a, chhun zan zawmin current kan on reng thin. Tin, current wiring lama chian lo avang leh englai pawh light kan on reng thin avang chuan bulb pawh chhe duh hle a, nikhat danah thlak a ngai ngei ngei thin a ni. Chutiang te ni vang chuan kan chawih ina pindan a insawn thlak mai kan tum ta a, kan dining hall hi zau tha a, titi board te daih ngang khel thin a ni. Tichuan kan tum ang chuan kan room chhuahsanin room eng leh nuam deuh zawkah chuan kan insuan lut ta a, dining hall a kan awm thlak atanga kar khatna vel a ni tain ka hria, zan khat chu ka muhil lai min ti harh zawk tu thawm ka hre ta tlat mai, chu thawm chu ka mutna hnaih bera inhung dining table number six atanga lo chhuak niin ka hre bawk. Ka khum leh dining table inkar hlat zawng hi fit ruk vel zet chu ni ve awm e. Chuti taka inhnaih a nih vang chuan thawm pawh chu ka hre chiang khawp mai. Chhuatah chuan tu emaw hi per ri deuh tlut tlut a, a chang leh tum ri leh dup thin a. Dawhkan chunga kan tui chhawpna naute chu vai thlain chhuatah chuan a tla ri bawl thin a, chutiang chuan vawi thum vel zet chu ti tla a ni. Mahse hetih lai hian mak tak maiin hlauhna ka nei miah lo va, hlo a hnekin ka ning hle zawk a, ka thin a rim hial zawk. A chhan pawh thawm bengchheng a awm reng avang chuan ka muhil thei lo a ni. He thawm ka hriat hun hi zing lam dar thum vel a ni awm e. Ka thiante erawh chuan an hre ve lo a ni ngei ang, a hnua ka sawi chhuah tum pawhin tuman an hriat ve loh thun sawi a, mak ka ti khawp mai. Khati khawpa thawmna leh bengchheng si an hre miah lo kha Thil mak tak chu tling ve reng reng awm e. Kan mutna floor hnuai chiah hi kitchen niin kan mutna zawn chiah hi chaw chhumtute pahnihin mut nan an hmang ve bawk a. A tukah chuan kan cook pakhat zawk chu thinrim hmel deuh hian kan awmna lamah chuan a lo kal a. Nangni ho hin aa deuh emaw ni? Zanriah thawm dimna chang reng reng hre lo mai. Vawikhat mah khatiang khan zanriah bengchheng rawn siam tawh hlek sung che u, a rawn ti a. Tuman bengchheng kan siam loh thu leh light down ruala tha taka kan mut thu kan sawi sap sap hnu pawh chuan a awih loh hmel khawp mai. Chutah zan lama ka thawm hriat chu lo hre ve reng tih ka hrethiam ta a, kan cook bulah chuan I lo hre ve lo, kei pawn ka hria lawm, ka khum bul chiah hian ania ka ninzia chu ka mu thei reng reng hleinem ka lo ti ve vat a, chu veleh kan cook pawh chuan keimahni thawm a ni lo tih a hrethiam ve ta ni ang. Ka fiamthu mai mai a nih kha, eng thawm mah ka hre reng reng lo, a ti leh ta zawk a. Mahse hriat a nei tih chu a awm dan atang khan ka hre chiang khawp mai. Sawi tawh angin ka hlau lem lo bawk a, han zawh zui tumna pawh ka nei chuang lo va, ka ngawih bo pui chhawm ve mai a. Mahse, hemi hnu hian eng thawm thawm emaw ni chu ka thiante chuan an lo hre ve tho a ni awm e. Kei erawh chuan kha room a kan awm chhung zawng khan thil danglam ka tawng zui ta miah lo va, ka thawm hriat erawh kha chu mihring thawm mai mai zawng a ni lo tih ka chiang ang reng khawp mai. Khati khawpa thawm a dim lo chung pawha ka thianten an hre ve hauh lo te kha a makna tizualtu chu ni. Thil danglam engmah tawng zui lem lo mai la, eng thil emaw tak chuan a chenchilh ka ring tlat tho. Pasal fanaute ka neih hnu pawh hian he hostel hi la awm reng a, kan awm ve thin lai ai ngawt chuan a building pawh changkang tawh. Hosteler naupang thenkhat te hian tun hnaiah pawh thawm an hriat thun sawi ka hre fo mai a, eng thil emaw tak chuan a la chenchilh reng te pawh ni mahna le. Thlarau fan thei, Baima hun a chhak chhuak. He thu hi ka thian paruat dik a tawn niin ama sawi angin ka rawn ziak dawn a. Thian paruata hi tawng tam em em lo, fiamthu duh ve em em si ni a, a mizia ka duh em em chu dawt phuah chawp leh thu ho lam mai mai a sawi ve ngai lo hi ni. Thu belh chian dawl lo sawi vung chiam te, dawt thu sawi te hi haw em em a, he a thil tawn pawh hi a nupui leh an thenawm khawveng te pawhin an hriatpui ve vek. Sanghnih panga kum a ni a, a ni leh thla tak erawh ka chiang tawh lo, fu ruah tui tam lai ni tih erawh ka la hre chiang hle. Zu leh ruih theih thil ka ti ngai lo va, mahni tawkah ka hrisel tha em em a, ka dam lo ngai lo va, natna leh insawiselna hrim hrim ka nei ngai lo a ni ber. Khatih lai kan in chu a bang dap, a chung di, a chhuat thing zai a ni mai a, veng hulum lai awm kan ni a, nikhat chu zingkar atangin rua tla ser ser reng a, tukthuan ei kham atangin nasa em emin rua sur a, a sur tam em avangin khawlai tuihawk luang thawm pawh ri hum hum thei hial a ni. Hnathawk pawn kan chhuak thei lo va, ruahsur chuan banzai rel hek lo, nileng thakin a sur ta mai a. Zanriai kham hnu lamah tlemin zia awm lam a pan deuh a, ha ne rawl a ni chuang lo, a la sur seng seng reng tho. Nileng a ruah sur miau vangin khawlai dung pawh pawrin tumah vak chhuak peih kan awm lo va, khawlai dung pawh a reh tlawk tlawk mai a ni. Boruak a vawt deuh var bawk nen, keini chhungkua pawh zanriai kham rualin kan mu zui nghal. Chutia tui taka kan chhungkua kan mut thilh lai chuan zing lam dar thum velah kai harh tu awm ang mai hian ka harh ta hlawl mai. Kan in hi lian lutuk lo va, pindan lam hi dapin kan dai dang ve bawk. Current kan ti en vek avangin pindan chhung chu chiang takin a hmuh theih vek a ni. Chutah kan mutna khum atanga pen thum vel lek tur pindan luhna kawngka ah chuan ka nu thiannu kum sawmruk vela upa kan inchhak lam daih ami hi lo ding reng mai a, min lo melh run mai nih chu. Pindan kawngka hi kan nei hran lo va, puan tak ngial pawh kan zar lo a ni. Ka nu thiannu hi kum sawmruk mi vel ni tawh mah se a la hrisel thain a la chak tha em em a, hna pawh la thawk theiin nitin lo lamah a la feh zak zak reng thin a ni. Kan inawmna inhlat chu thuhran, chutiang ang hun khua pawla var hmaa kan inchhunga lo awm ringawt chu mak ka ti hle mai a, mut dawnin keimah ngeiin kawngka ka kalh thlap tih ka hre chiang bawk si, kawngka kalh vek chunga thawm nei miah loa lo lut thei chu mak tih loh rual a ni lo ve. A kawng dawm meuh hian min melh reng mai a, mak tih leh ngaihna hre lo tak chuan ka melh ve reng ringawt a, biak tumna emaw tawng chhuah tumna pawh ka nei lem lo. Chutah le, chutia ngawi renga ka melh ve ngawt ngawt lai chuan ka nu thiannu chu a sang zawngin muang chang hian a rawn intifan tial tial a, kan inchung khan chhuk chu luin a han si pha ta a. Chutia khan chhuk a luin a han sik hnu chuan ka awmna lamah rawn kun thla du duin a hmai leh ka hmai chu insi ta lek lek mai. A mit lah chu bial lian em em mai lehnghal a, mai rah tiah lawih ni mai hian ka hria. Chutah, a mitmu lian em em a min melh kur chung chuan a rawn nui then ta thu mai a, a ha te chu zum sei sung mai. Ka hlau lutuk chuan au chhuak tuar chungin ka ke ding lam chuan a hmaiah ka lo tlawh ve pawp a, ka au thawm chu ring tha viau a ni ngei ang, ka nupui leh ka fate mai ni lovin kan thenawmte thleng chuan ka ti harh ta a. Mak deuh mai hian chutia hmaia ka tlawh chiah chuan a let chho zawk a, mit khap kar lekah mihring pangngai tiat ni lehin pangang chi khat khap ang hian kan choka lamah khap phei a, ka hmu thei lo zui nghal a ni. A hmaiah tak chiang takin ka tlawh fuh tih in hre mai la, engtin chiah nge a taksa ka khawih fuh khan a awm tih ka hre hauh lo va, a nem nge a ruh pawh engmah ka hre lo, boruak tlawh ang mai ni hian ka inhria a ni. Kan nu chuan, Eng chu hria che ni maw? Patlingpui au tak ruah ruah ni, min ti harh vek alawm maw le? a rawn ti nuah nuah a. Kei chuan ka nu thiannu ka hmuh dan vel chu sawiin, ka hlauh em avang ka chet dan leh ka au chhuah tak dan chu ka hrilh ve a. Ka thil sawi chu kan nu chuan a awih lo kher mai, mangchhia ka mang emaw, maimizialin ka awm a nih a ring a ni. Chutianga khawvar hma thawm ka chhuah vak avang chuan kan thenawmte pawn thuchiang hre chakin khawvar hnuah an rawn leng lut ṭak ṭak a, khawvar dawn ruaia ka thawm an hriat chu a chhan an rawn zawt sap sap hlawm a, zep nei lovin engkim ka lo hrilh ta a ni. Mak an tiin an awih lo ang reng viau mai a, mahse dawt ka sawi an hriat ngai lo avangin ka thusawi chu an awih lo ngawt ngam si lo. Zan a ni emaw chhun a ni emaw, kha ti khawpa thawm ka neih khan la hre ngai bawk si lo va, a mak an ti ve ang reng viau mai. Tichuan a tuk zing tuk thuan khawsak kan rel lai mek, zing dariat velah kan inchhak lam daih awm ka nu thiannu chu a zan mun kaihthawh theih loh thu kan hre ta mai a, ka thil tawn chungchangah ka chhungte leh ka thenawmte chuan dawt ka sawi loh zia an hre chiang ta a ni. Ka nu thiannu thi tur thla chuan min rawn tlawh a nih kan ring ta ber. Kan thian dun thil tawn mak by Pace Gamer. A hmasain thumha kan nei ve lawk ang e. PC Hras channel hi ka channel ngainat leh tlawh tam ber a ni a, thawnthu chhiar a thiam ka tiin ngaihnawm ka ti em em a, a bik takin tawnhriat lawr khawm phei hi chu a chhuah hun ka nghakhlel thei thin khawp mai. He channel hi vul zel se, tawnhriat ngaihthlak tur awm reng se tih hi ka duhthusam a ni. Tuna kan sawi tur hi midangte tawn anga hlauhawm lutuk ni lo mah se, tawnhriat danglam a nih manah dah ve hrim hrim a tha ka ti a, ka rawn puah chhuahpui ve phawng mai a ni. Ka hming chu Rohlupuia niin Vangpui khua ka ni e. Thawhtan ni zan a ni a, ka thianpa engkima nen chuan thalai inkhawm zan a ni angin kan inkhawm ve a, vengthlang lamah kan kohhran upa fapa thi vangin inkhawm ban chuan kan kal ve a, tlaivar tum em em kan nih loh avangin kan kal hma a, zan dar hnih velah haw lehin kan haw lamah hian rua sur nasat em avangin mi varanda workshop kawtah kan chawl ta a, chutah chuan a ni, thil mak tak kan tawn tak ni. Ruahsur chuan banzai rel tak mai lo vang kil lamah thuin kan lo muhil sek a, ka bengchhe ri nge ka hre lo. Workshop chhung atang chuan ara thing zai thawm ang tak chuan min ti harh hlawl mai. Zan a rei tawh vangin khawlai dungah mihring vei vak hmuh tur an awm tawh lo va, boruak pawh reh tha tawh khawp mai. Ka harh chiang chu thawm ka hre zui leh tawh bawk si lo va, ka bengchhe ri mai maiah ngaiin engte ualah ka ngai duh lo va. Mutthilh leh tuma ka mit ka chhing leh chiah tihah chuan thingzai khawl ti nung thawm leh perek kilh bur bur thawm ka hre leh ta nih chu. A bengchhen em avangin ka thianpa muhil pawh chu rawn harh zawkin a hre ve nghal a. Kan thawm hriat chu mihring thil tih ni theiin kan hre tlat lo. Sazu thawm han ti dawn ila, thingzai khawl chu infit sa nih chuan a ti nung palh pawh ni thei a, tubo thil chhuri kher kha chu siam thei a rinawm lo. Phawk deuh taka kan inmelh kur lai chuan thawm chu rawn reh leh hmak a, chutah ngawi renga kan awm lai chuan a rawn ri leh ta rum rum mai le. Thingzai hnuk sawn thawm nen lam a awm tawh a, ramhuai thil tih a nih ka ring nghet hmiah tawh. Kan in en a, ruah la la sur hnem ang reng si. Mahse, chulai hmuna awm reng chu nuam kan tih tawh loh avang leh kan hlauh deuh avangin lehkha khawng khumin kan tlan haw ta tawp mai a ni. He kan thil tawn hi midang tawn anga hlauhawm ni lo mahse ka han dah ve reng reng a. A hnuah ka ute hnen atangin khami zana thawm kan hriatna workshop ah khan in awkhlum an awm tawh thu leh zan rei hnuah thawm an hriat thin thu te kan hre leh a. Keini thian dun mai ni lo, kha workshop bula awm te pawh khan thawm neuh neuh an lo hre fo thin a lo ni. Keini thian dunin kan hlauh em em laiin thenawm hnai te ho chuan engte ual an lo ngai tawh lo va, an lo ngai neih mai mai tawh zawk a. Mahse, thil chiang tak pakhat erawh chu khatiang zan rei tawhah khan mihring tumah in hnan thawk dawn lo va, sazu leh rannung dang tan khatiang thawm kha chhuah thei a ni hek lo. Kha workshop kha eng rau emaw tak chuan a chenchilh tih hai rual a ni lo. Tunah erawh he workshop hi hriat vek tawh a, damdawi dawr a ding daih tawh a ni. A chhungte rawn tlaw tum em ni? Bai te te a ral te. Tuna kan ngaihthlak ho tur hi keima tawn ni lovin ka pu ka pa pa thil tawn a ni a, a dam laia thil tawn ngaihnawm tak min hrilh hi thup bo mai atan chuan uiawm ka ti em avangin ka rawn tarlan sak ve dawn a ni. He thil a tawn lai hian ka pu hi rawl thar chhuak hlim chauh a la ni a, khuar in an riahna a tawn a ni nghe nghe. Amah ka pu sawi ang chiah chiahin ka rawn sawi chhawng nge. Rawl thar chhuak hlim hlawt lungkham leh eng to em em nei lo, nula rimna chang kan hriat chhoh tan hun lai vel kha a ni a, mahni tawka taksa fit that veh vawh lai leh chawheh hun lai niin a harh pawh kan harh vang khawp mai. Huaisen leh thahrui neih kawngah pawh thiante ai chung nung bik a inngaih tlat hun lai chho kha a ni. Vawikhat chu veng chung pa la va lai tak kum sawmnga bawr vel tur hi mitthi kan nei a, ka thian Palal Roa chuan mithiin a riak ve turin min sawm a. Mithiin a kal a riah ngai lo vangin tlem chuan ka zam ve deuh a, min sawm tak tlat avang leh ka chhungten riak tura min tih luih ve tlat avang te chuan hreh ruh ang reng tak chungin riah ka tum ve ta a ni. Mitthi inah ka la riak ngai lo va, ka thiante erawh an riak fo tawh thung. Kan thianho zingah pawh ka inti tlangval har bik hle a, thianho zinga naupang ber tih takah an tirh ber ka ni thin a, tirhkah ber chan chang mai la, an ngainat leh kawm nuam an ti em em ka ni lawi si. Khuar ina ka riah hmasak berna tur a nih vang nge ni? Zanriah ei lai te chuan ka pa chuan khuar in riahna awm dan tur te min hrilh mawlh mawlh a, khuar chhungte thlamuan tur kan nih ang a, thawm bengchheng siam lo tur te, an mitmei veng rana awm tur ten min hrilh nasa mai. Khawthim hma unau hmelhai an tih hun velah chuan kan thianho chuan kan mutbu kan pu lut fel diam tawh a, mutbu kan indah luh lai hian kan thianho tih loh midang riak tur phei chu tuman la inpu lut ve lo. Tichuan zan lamah kan thiante ngaihzawng ho inah a mal te tein kan inlen chhawk diat diat a. Kan thian ho hi paruk niin ram kal lui kal leh khaw chhunga thil tih velnaah hrim hrim pawh kan inzui chawt hi ni ber mai a, tumah han tla hrang leh han induh fal kan awm ngai lo. Zan dar kaw thleng bak len kan tum lo avangin hemi zan pawh hian an ngaihzawng te inah mahnia leng hrang lovin kan inkalpui vek a, Hmun khatah rei tak leng lovin thingpui hang kan inzawh hnu rei vak lova midang inah kan kal leh zel a, kei tih loh ka thian dang zawng te chuan ngaihzawng an nei vek. Chutia kan lenna apianga thingpui hang kan in zel avang chuan thingpui hang pawh no nga lai kan in nghe nghe a, tui puarin kan puar ul tawh mai a ni. Zandar kuarik dawn hnaihah kan riahna tur khuar in lam chu kan pan ta a. Khuar in hi veng mawng lam deuh awm niin a in pawh fal deuh nalh nghe nghe a ni. Khuar in kan thlen chuan an fanu tleirawl leh a thiannu chuan kan mutna tur te chu min lo phah sak diam tawh a, midang riak ve tur ho pawh tumah la muhil lovin an lo inkawm nak nak hlawm a, mutna thenkhat a la awl danah nula rim induhthawh deuh an awm tih hriat theih. Tichuan kan thian ho kan mut fel atanga rei vak lova, midang la rawn haw lo ho pawh an rawn haw kim thuai a, mut hmunah rual u zawk te titi ngaithlain kan mu meng kar hlawm mai a. Inriak tur te kan lawi kim ta bawk a tiin kan zinga upa ber kan val upa chuan khuar inriahna awm dan mawi te sawiin tawngtaina te hmang a. Tichuan tumah bengchheng zui tawh lovin kan reh ta thap a, phun sap sap chunga inbe thawm erawh hriat tur a la awm tho. Kan mutna hi sitting room ah niin a lai lumah kan thian ho chuan mutna min siam sak a, kan sir tawn ve ve a, keini ai upa tlangval pangngai tak tak te chuan min kar cheh a ni. Hemi zana khawhar ina riak zawng zawng hi kan vaiin mi 20 dawn kan ni nghe nghe. Zan mut awlsam chi tak ni mai la, mutna ka sawn hi chuan mut ka harsa tlat zel a, thian ho kan riah khawm chang pawhin a meng rei ber ka ni ziah. Mutna ka sawn zan hi chuan tlaivar dawna mut theih loh zan te pawh ka nei thin. Hemi zan pawh hian midang an mut thilh vek tawh hnuah pawh ka muhil thei lo chu ka inlet ka inlet a, ka bula mu ka thiante erawh an mutui viau tawh. Chutia muhil thei lova ka inleh ka inleh lai chuan inhnuai vawk an thlun chu mihringin hmawlh a kan hawlh ngek ang hian an ngek leh that that thin a, ka ngaithla reng a, a chang leh inhnuai mihring vei tawn chhen ang hian thawm a rawn awm leh thin a, vawk taksa beng ri thlup thlup thawm ang te pawh ka hre tel nghe nghe. Heng ka thawm hriat te hi ring leh bengchheng tak chu ni hran lo va, mahse, ka mutna zawn tak a nih bakah midang an mut reh hlawm tawh vangin ka hre chiang ang reng fu ni. Chutah, ka thiante ngaihzawng kan rimna kan thingpui hangin chu rawn thawk ta ni ngei ang, zun chhuak a rawn insiam ta riai riai a. Ka tho chhuak peih lo bawk nena theih chhung chu ka insum chang chang a, ngaihtuahna lak pen tumin thil chi hrang hrang ka ngaihtuah ka inlet kual sek tawh. Chutia mahni chaw ka men tak rengah chuan ka zun chhuak lah chu rawn zual tulh tulh a, a kha tawkin inhnuai vawk an thlun chu ngek leh that thin bawk nen mutthilh chu khawi lama ni ringawt. Chutah nu ber mutui lai pawh vawk ngek thawm chuan a kai harh ni ngei tur a ni, midang tih mut theih loh hlavin inhlahrung tak thawm chhuah ring ngam lutuk lo hian Nui, bengchheng tawh suh, inriak tei ti harh ang e, tih pahin chhuat chu beng ri dat dat a. Chutia han tih takah chuan vawk ngek thawm pawh chu reh ve nghal mai a. Mahse, a hnu rei vak lo ah a ngai te bawkin a rawn ngek leh ta that that a. Nu ber chuan a hminga kovin inhnuai chhuat chu han beng leh dat dat a, thawm pawh chu reh ve leh mai a. A hma ang bawkin thawm erawh reh rei hran lo. Minute hnih hnu vel lekah vawk ngek thawm chu hriat tur a awm leh zat a. Ka riahpui dangten an hre ve hauh lo emaw ka tih laiin kan val upa pawh chuan a lo hre ve reng a, ani chuan a ning ta deuh a ni ang. Eng aiah nge chu vawk pawh chu bengchhen tei vet ni, min ti muhil thei dawn hleinem, ti nung nung chungin a tho va, tui dehna lamah va pheiin tui a va suak lawk a, chhuat dap chu keu sawt sawtin vawkpui chu zuk leih ta ringawt a, chutianga val upain a tih hnu tang chuan a reh zui ve ta hmak mai a ni. Vawk ngek thawm hriat tur a awm tak loh ah chuan inneitu nu leh val upa pawh chu an reh zui nghal a. Vawk ngek thawm hriat tur awm tawh lo mah se ka zuna chhuah em avang chuan kei erawh ka la harh tha khawp mai. Zung tura thawh chhuah ka peih loh bakah pawn thim tham a mahni a va chhuah ngawt mai chu ka hlau deuh a, hrehawm ti tak chungin ka ip ngar ngar a, ka thiante han kai tho dawn ila dawi min tih ka hlau bawk si ni. Chutia ka inleh ka inleh lai chuan khaw chhunga ui ho chu an lo boh ta chuah chuah mai a, mut hmunah ngawi reng ka lo ngaithla a, rei tawk fang an boh hnu chuan an reh ve leh mai bawk a. Ui boh ka ngaihthlak chhung chuan ka zun chhuak chu ka lo theihnghilh nge ni, ui boh a reh rual chuan ka zun chu rawn chhuak leh ta em em a, ka cheh lek lek tawh hial. Ka cheh dawn tak ngial a ka hriat tawh vangin ka bula mu ka thianpa pakhat chu ka han sawi nawk nawk a, mut chhuak tih hriat tak meng mang lo hian enge ni a rawn ti peih hram a, kei chuan i zun a chhuak em ti rawh va zung ang hmiang ka han ti a, a zun a chhuak ve tho a ni ang, ka zawhna pawh chhang lem lo chuan a tho chhuak ṭuih ṭuih a, kei pawhin ka zui ve nghal a. Kan riahna in hi a chhuat dap niin a bang pawh dap a ni a, a chungah erawh rangvan hmang thung. An inthlang lamah hian leikapui mau hmanga siam a awm a, zunram thiar nan remchang viau mah se, a inneitute ber pawhin zunram thiar nan an hman ngai lo avangin pawn lamah zung turin kan chhuak ta a ni. An inchhak lam ko pang rinchhanin zun in pakhat an siam a, chumi piah deuh hlek theihai kung bulah zun in pakhat a awm leh bawk a. Theihai kung hnuaiah zawk kei zungin in lam hnaih zawkah ka thianpa chu zung ve bawk. Ka zun chhuahna rei tawh bawk nen ka zun zawh meuh chuan ka thawl huai a, awm pawh nuam veng veng mai. Chutia kan zung zo inchhung kan lut leh tur chiah chu a hnung zawka kal ka thianpa chu rawn ṭe chhuak hlutin hmanhmawh takin inchhungah min luh khalh a, kan mutna lamah chuan a tlan phei ta chiam mai nih chu. Chutia ka thianpa ṭe ta chiam chuan min ti phu nasa bawk nen kawngka pawh khar lovin hmanhmawh takin mutna lam chu ka pan phei ve rawk rawk bawk. Ka thianpa ṭe thawm leh tlan thawm chu bengchheng deuh a ni ang, midang pawn rawn harh ta sap sap a. Ngatinge khati ṭe tak chiam chiam mai? tiin an han zawt a. Ani lah chuan inthiam lo tak hian, A, engmah ni lo, ka thianpa hi tihṭhaih ka tum mai mai a ni, a han ti a. Kan ute ho chuan an hau deuh laih laih a, ka thianpa erawh puanin a inlukhup a, che chang lovin a mu zui ta daih mai a. Engmah ka hriat ve miau lo avangin hlauhna pawh ka nei hran lo. Kawngka chu keimah vekin kan khar tha leh a, ka mu tha ve leh mai a, ka zun a chhuak tawh lo bawk a, tha taka ka mutthilh ve thei mai ka ring tawh a, mahse, ka la muhil thei mai chuang der lo. Midang an mut leh vek tawh hnu pawh chuan ka meng leh ta reng a, chutia rei ngial ka men leh hnu chuan ka mut chu rawn chhuak ve ta riai riai a, rei lo te chu ka lo muhil hman ve ni ngei tur a ni, ka zun chhuak bawk chuan min ti harh leh a, ka tho peih lo lutuk chu ka thin a rim ṭun tawh. Kan nula rimna thingpui hang ka lo in ve kher kher chu ka inchhir hle bawk. Khua var hnai tawh tho ang tiin a theih chuan zung lo a ip tlai var theih hram chu ka tum a, mahse ka insum poh leh a chhuak tulh tulh emaw tih mai tur hian min tur leh ta ut ut mai a, rei ngial ka insum leh hnu chuan ka cheh tak ngial dawn a ka hriat avangin ka thianpa bawk chu ka han sawi harh leh a, ani chuan thinrim zet hian nangmahin va zung mai rawh a rawn ti vin deuh thawt a, han tih luih chi niin ka hre lo. Chutia zung tura thiante kaih thawh chhen chu mipa ve si dawih min tih ka hlau avangin keimah chuan zung turin ka tho chhuak ta nge nge a. Pawn ka han chhuak chu thli fim a thaw heuh heuh a, zun in hnaih zawkah chuan ka zung nghal a. Ka zung zo inchhunga lut leh tura ka inher chu ka zunna sir lam in bang leh ko pang inkarah chuan bang ngheng hian min hnungchhawn zawngin mi pakhat hi lo ding reng mai a, ka hmu deuh thut chu ka ding deuh chawt nghe nghe. Mahse, midang zung tura rawn tho chhuak ven nih ka rin avangin biak pawh be lem lovin inchhung lamah ka luhsan leh ta zawk a, kawngka pawh rawn kalh mai turah ngaiin khar pawh khar phui lem lovin ka mutsan ta a ni. Chutah, rei ngial ka mut leh hnu pawha a rawn luh mai tak lo avangin ka mutna atang chuan ka han inbeng kang a, inriak ho chu khawnvar kan chhit enga lan theih vek avang chuan ka han chhiar ta a, kan lo kim thap mai a nih chu. Ngaihṭha vak lo chung chuan kawngka khar ṭhat tum chuan ka han tho chhuak a, pen thum emaw vel chu ka pen hman ang. Kawngka puiah chuan kan mitthi kan riahna in nei tupa ngei mai chu a rawn dak lut ta heu mai nih chu. A lu leh nghawng hi rawn dah lut a, a kut vei lamin kawngkhar biang a vuan a, min rawn en reng mai nih chu. Kei pawh chuan ka lo en ve reng ringawt a. Chutah, chutia rei fe kan in en reng hnu chuan pawn lam atangin kawngkhar chu kha ri ta bur a, ka phu chiang khawp mai. Ka thau ah min man chiang bawk nen chet mai nachang pawh ka hre lo va, ka ding khawng reng ringawt mai a ni. Hetih lai hian kan val upa pawhin ka thil hmuh chu lo hmu ve reng niin a rawn tho chhuak vat a, a va mak ve le, ti rawh um zui vat ang, tiin khawn var khaiin ka awmna lam chu rawn pan a, midang kan tawng ri leh thawm lo hre ho pawh chu An mutnaah chuan an rawn thu chhuak sap sap hlawm bawk a. Pawn lamah chuan kan chhuak a, engmah hmuh zui tur a awm bawk si lo. Kan val upa chuan khawn var eng nen zun in bul vel te chu han en kual thuak thuak a, engmah hmuh zui kan neih tak si loah chuan inchhung lamah kan luhsan leh ta ringawt a ni. Kan thawm vanga harh tho chhuak lem lo ho pawh an lo mu meng kar hlawm mai a, mitthi chhungte tih harh hlau tak chung si chuan kan mu leh ta a. Chutia kan mu fel deuh chiah tih chuan in hnuai vawk riak bawk chu rawn tal ri leh ta buan buan mai. A hrawkah rek bettu awm ni awm tak hian a thaw hrawk hrawk a, a ke lei char ah khawng ri tlut tlut bawk a. Valupa leh midang pahnih a hma kan thawm vel hria rawn harh ve te nen chuan khawnvar khaiin in hnuai lam chu kan zuk pan vat a. In hnuai kan zuk thlen chuan vawk chu kan en nghal a, a hah tih hriat tak hian a chil phuan a lo tla buah mai. A lo thaw ri hawk hawk bawk a. A awmna lai vel pawh a ke phiahna tih hriat tak hian a lo dur dup bawk a ni. A khawihtu tur awm ang hmuh tur a awm bawk si lo va, tih ngaihna vak kan hriat loh avang chuan kan chhohsan leh ta ringawt mai. Khatia kan riah chhan kan mitthi berin kawngka puiah pawn lam atanga rawn dak lut a kan inen lai khan kan val upa thung chuan a taksa pumin inchhunga a rawn lut a, kawngka bulah ding reng a ti a, kei chuan a nghawng a chin chung lam leh A kut kawngkhar a rawn vawnna chiah ka hmu ve thung. Amah awm hnaihtu zawkin chuti chauh a ka hmuh laia a awm hlattu zawkin a taksa pum a hmu thei kha thil mak tak pawh ni awm e. A hnua kan han sawi khawm pawhin kan mitthi chuan a chhungte rawn tlawh ni turah kan ngai ta ber a, kei mutna sawn avanga muhil thei lo leh kan val upa khan a chhungte rawn tlawh tur kan lo hmu fuh ta ni ber a, a chhungte pawh tlawh loin a let leh ta nih kan ring ta ringawt mai a ni. A hnua ka thianpain a sawi danin, kan pahnih kan zun pawh khan kan zunna lampang theihai buk hnuaia ding reng lai lo hmu ni awm e. Mahse hemi zan bak hi chu engmah hmuh leh thawm hriat kan riah chhung zawngin kan nei tawh lem lo. Kha nu kha tunge Baizualtea Sailo? Tuna ka rawn sawi tur hi ka thianpa ka kawm ngaih em em leh ka hriat chian em em thil tawn a ni a, amah ka hriat chian em avang leh Dawt sawi mai mai ngai lo, dawt sawi hre em em mi ni vangin he a thil tawn min hrilh hi kei chuan thu dik a nih ngei ka ring thlap a ni. Tin, veng khata awm, inkawm chhak inkawm thlang mai kan ni bawk a, a thil tawnna hmun a sawi hi kan veng chhung kan hriat chian em em a ni bawk. Aizawl tlak lam veng pakhat niin kan veng hming erawh ka tarlang lo mai ang e, ngaihthlak a nawm zawk nan ama sawi ang hian kan sawi nghal mai ang e. Kan veng luh dawn tawn tirh tlem a fal deuh, thenawm te in atanga koh hriat phak ang velah hian Home te nau, Local Council ten Councillor ruai a ruihhlo ngai ten enkawlna hmun hi awm a, kan naupan deuh lai chuan tui in tur dil lovin kan kal pel ngai lo, a enkawltu ten felin kan ngaina thin khawp mai. Zankhat thian Pakima nena veng thenawm kan leng chu keiin kan haw dun a, zan a rei tawh nena reh tha khawp mai. Mahse, zan leng thang tih takah hetiang zan rei reh ruih tawh hi nuam kan ti mah tawh zawk. Thlanmual kan pel kan veng home zawn kan thleng ka ti ti suam suam lai chuan Kima chuan min rawn pawh phei nawk nawk pahin home lam chu kawk a, Enteh khu tih pahin home gate camper ho awmna lam chu kawk a. Ka han en ve nak chuan hmeichhia ni ngei tur hi gate nghengin min hnungchhawn zawng hian a lo thu a, gate chu kut a zut pah chuan a lu chu khat tawkin a thle leh deuh sawk sawk thin a, a tukhum lam atang lo en kan ni bawk a, a thlek zawng chuan a sam chu che leh lawih thin. A awm dan chu mi pangngai awm dan a ni lo tih hre tho mai la, a mak ka ti vak lem lo va, a chhan chu hawm a ni miau va, ruihhlo ngai leh awm tha duh lo tak tak te awm khawm na ni vangin eng emaw rui vel a nih kei chuan ka ring mai a, Kima bulah pawh khutiang tawk khu chu awm loh theih loh, Councillor ho an hah leh deuh dawn a nih khu ka ti liam mai a. Kan kal pelh dawn thleng chuan kan en a, mihring ang lo tial tial a hriatna ka nei deuh ta tlat mai. Thli thawin a chhem zawng chuan a sam chu chhem leng ve miah lo nih chu. Mahse sawi leh sawi hnu addict awm khawmna ni miau va, hmeichhe kai deuh ni turah kan la ngai tho va, tichuan in lam pan chuan kan phei ta zel a, kan thil hmuh chuan kan rilru luah ve deuh nge ni, kan sawi tui nasa, Kima phei chuan va en nawn leh te duh hial a. Chutia kan sawi phei mawlh mawlh lai chuan Pamawi hian an varanda atangin min rawn ko ding a, Engmaw in sawi kha min lo hrilh ve teh u, a rawn ti tawl mai. Kei chuan eng vak pawh ni lo tiin kan thil hmuh chu Pamawi hnenah chuan ka sawi ta vek a, hmeichhe dik safar a nih ka rin thu ka sawi tel leh hram bawk. Chuta Pamawi min chhanna chu ni, tun thlenga min la ti ṭim uai uai theitu chu. A va makawm ve, mahni deuh atang khan kan veng home hian kalphung an thlak a, mipa kempar chian awm tawh, thla hnih chuang chu hmeichhe kempar an nei tawh lo, a rawn ti ta mai a, Kima nen chuan kan meng phawk nasa mai. Kan mi hmuh nu kha kempar ni lo ta se tunge nih tak ang, a enkawltute zinga mi ti dawn ila, kempar ho awmna gate chhung lamah a awm si a, gate lah pawn lam atangin a inkalh vek bawk si, a mak kan ti ta tulh tulh mai a ni. In kan thlen hnu chuan Kima hnenah va en nawn leh khai du mi kha kan ti fiam thu zauh a, a nui tawi teh e. Khami zan atang khan thla fe chu Kima nen hian zan kan len loh phah nghe nghe a, kha nu kha tunge tih hi tun thleng hian ka rilruah hian a la awm reng thin. Aw lehkha tih zawng kha ni leh rih a, tawnhriat ngaihnawm leh dangdai tak tak min rawn thawn thin tute chungah kan lawm tak zet a, i tawnhriat mak leh dangdai deuh te i rawn thawh ve duh nih chuan tawnhriat thawh theihna number pin comment ah hian kan tarlang a, engtik lai pawh theh luh theih reng a ni e.